Zunzam bung 15 na. Zinga ka thawh ruala ka phone ka en chuan kan unau ho WhatsApp group ah an lo phusa chiam hlawm a, an thil sawi ka en chuan U Mawi an lo nuih hi lo ni a. U Mawi chuan kan unau group a U Sangzuala add ve lo dil hi ni awm e. Kan i hming lian i fapa U Thanan nizan khaw awm dan sawi phut la kan add ang uang fe hian a lo ti a. Midang ho lain an lo tui hnih zui bawk a, ka u lah chuan van khi pi dawr tia lekin ka hmu tiin a lo chhang pek a. Chung vel chu an lo nuih pui hi lo ni a. Inhnuaia ka chhuk chuan ka u chungchang mawlh chuan lo sawi a, kan chhungkaw WhatsApp group pawh a lo va dil tho ni awm e. Kei ka awm ve lem lo a, an lo nuih pui bawk bawk hlawm a. A la thar lam em mai tia U Sangzuala'n et chak duh rih lo chu intui thlar ang u lo ti leh pek chu niin. Fel deuh khan awm ang che aw, Mawipui, fanu ang taka an en che an duat vang che khan mawi nihna theihnghilh lo la. Helai ai tih than zawng zawng kha tih vek tum lo la, a lan pawh rawn lang zut reng reng suh, kan tai ni tawh lo a, i pasal chhungkaw tai ni tawh a, kan thu aiin an thu in i lakah thil a ti thei zawk a nia Patea'n a lo ti a. Tu ngei nia tih ringawtin ka u chuan a lo chhang zui leh nghal a, a chimawm thin a nia. Nilengin inchhung sekrek khawiin ka buai a, bel ka nawh lai mekin U Mawipuiin min lo bia a, Mimite, kan mokur hak kha ka pindanah khan kan khai a, vawiinai dah nghal loh chuan late fee kan chawi dawn a nia, lo va dah luk mai rawh a rawn ti chuk chuk a. Sana ka en chuan dar hnih a ri dawn thuak tawh a, Chawpchilh deuh deuha thil a ti thin hi chu ka ning ve ngawt mai. Ka insiam mek laiin Romawia'n min lo bia a, engatinge dawr i hawn lo a a rawn ti he haw a. Ka u pasal neih thu ka hrilh chuan ka sawm ve lo chu a vui khawp a, keipawh chu ka inthiam lo ru deuh a, ka lo manghilh daih a, a vui pawh awm ka tihpui ve deuh. Tlaiah chu lo ei la ka ti ringawt a, a phur leh pek khawp a, ka lo kal nghal tih leh phone dah rual a, ke chhuah tum mek pawh chu min ti khawlh kham zo leh vek tawh. An mo kawr lah chu ka ke zen te hoin ha chhinin thlan lo lak pui a, ka dah dawn vang chuan ka khung that tir nghal sawk sawk a, ka han khai chu rit zek mai leh nghal. Bawr luk a inhnuaia ka khai thlak lai chuan Romawi a lo thleng ve chiah a, taxi lak ngai loin ani hian min hruai mai sela tha awm e. Hei hi min va dahpui teh ka tih chuan min hnial lo nasa mai a, ka thil khai lai chu a lo banin a khai chhuak nghal thar a, kawng tluan mai chuan ka sawm ve lo chu a vui a, ka lo nuihsan ringawt chu min phun khum hluk hluk a. Mawkawr kan dah zawhah thil ei turin MC ah kan lut kawi a, kan thil ei zo kan chhuak leh chuan lift atanga Lucy leh Regina-i te lo inzui chhuak ka hmu hlawl a, ka pen lai chu ka tawp chiang kher mai. Regina-i ngei a ni tih ka hai lo a, Khami zan khan hmu chiang viau lo mai la social media a thlalak ka hmu tawh tlat a, a hmel pawh ka hai lo khawp mai. Min hmu lo hlauh a, titi mawlh mawlh chungin min hnungchhawn zawngin an kal zui a. Ka ngaihtuahna mak deuh a rawn awm a, keimah ngei pawh chuan ka awi lo dawn dawn a mahse ka mit ngeiin ka hmu zo chiah bawk si a ni. Khami te pahnih khan lo inhre tha hle nih chuan khami zana ka thil hmuh khan chhan dang a nei thei tlatin ka hria a. Ka ngaihtuah let rauh rauh a, khami zan khan Lucy khan hmanhmawh deuhin min ko chhuakin anni pahnih awm dun lai kha min kawh hmuh kha a ni a, inthurualin an lo tum reng zawk tihna a ni thei angem? Chuti nih chuan Lucy leh Regina-i te inkawp hian chhan tha tak a nei ngeiin ka ring a. Lucy chu U Famkima thian a tleirawl lai atanga kawm tawh a ni a, Regina-i zawk hi khawi lai atang khan nge lo tel ve tak ang? U Famkima te nupa inkar buai lai khan ani hi U Famkiman a kawp a nih kha. Eng thil nge maw ka hriat chhuah zui tak chu le? Ka rin dan hi dik a nih ngai chuan U Famkima te nupa inkarah hian Lucy hi inrawlh a ni ngei ang. Chu chu engtiang a chiang viau thei nge ka nih? A chhan chu Lucy hian a ngaizawng tih kha ka rin dan sa a ni a. Rosie lah khan U Famkiman ngaihzawng a nei angin tawngkam a nei a, i student i ngaizawng a ti bawk a nih kha. Thil fel lo awm nia ka hriat kha Lucy hi tawpna a nih ka ring tlat a ni. Anni pahnih ka hmuh dun hma zawng kha chuan U Famkima thil min hrilh kha thil nih danah ka ngai mai a. Mahse tunah chuan a dik thei tlat tawh lo a ni. Rosie bialpa nia sawi lah khan ngaihzawng nghet a nei bawk si a. Thilawm dan chu a chiang khat viau tawh a ni. Ka rilruah zawhna chhan sen lo lo lut zut zut a, ka ngaihtuah nasat luatah ka lungphu thlengin a mumal lo hial a. Ka tawt up up mai hian ka hria. Rosie lah chu zawh dawt ka ngam mang si lo a, a ti chiang thei ber tur chu amah Rosie ngei a ni bawk si. Ka haider mai dawn emaw ni? Mahni hmasial takin chutiang chuan ti ta ila, eng hun nge ka hmachhawn zel ang tih te chenin ka ngaihtuah kual a, ka rilru a buai tak zet a ni. I va ngawi chawi ta ve a, kan in lam pana kan tlan lai chuan Romawia'n a lo ti a, dawr atanga kan chhuah hnu khan kan la inbe leh hauh lo a, chhang loin ka la ngawi ta reng a. Mimi a rawn tih leh takah chuan min be rih lo teh, thil ka ngaihtuah lawk dawn ka lo ti thuai a. A va mak thei e aw, eng ei ngaihtuah ka hre ve duh lo awm tih leh ka mal a rawn ben a rual a. Rilru buai lai laiin lo tawng sek suh ka lo tih leh chuan a nui a zak khawp mai. A nih, ngaihtuah zo vat vat teh inkawm ang a ti erawh chuan ka chhang zui tawh lo. Ka rin dan chuan Lucy hian lehlam lehlamah thu a vai vir anga anni nupa inthen theih nan game a khel a nih ka ring a. Regina-i hi a chaw chah mai a nih ka ring bawk. Ka rilru chawh buai nana Regina-i a hmang ang chiah khan Rosie lakah a hmang tihna a ni ngei ang. Anih chuan u Famkima ve thung hi le. Ani hi chu rilru tluang tak a ni a, Lucy te ang hmeichhe fing lutuk chuan a bum hnehsawh khawp ang. Engtin nge nupuiin ngaihzawng nei anga rin bur theih tura tih kual dan chu hriat ka chak khawp mai. In kan thlen chuan ka pa pawh lo awm a, Romuai chu lo be sawk sawk a, ani lah chuan inneia kan sawm lo a vui thu chu ha hipin a sawi bawk a. Mi lah chu a puh chhe em em mai bawk a, ka pa chuan min thiam lo hle ringawt mai a ni. Sitting room a ka pa nena an thu chu lo inkawm ro, damlo kanin ka chhuak dawn, ka insiam duh a tiin pindanah ka chhohsan a. Ka insiam mawlh mawlh laiin ka phone a lo ri a, U Famkima a ni a. Ka lo kal mek a, lo inpeih sa rawh a rawn ti a. Ka insiam peih rualin ka nuin inhnuai lam atangin min lo ko a, U Famkima lo thleng tawh ni ngei tur a ni. Engmah finfiahna chiang tak sawi tur awm lo chuan eng thil mah ka ti lo ang tiin rilru ka siam a. Awm pawh ni se ka ti kher angem tih pawh ka chiang chuang lo. Heng an nunhlui buaina hi chu men a thlak mai chi niin ka hria. A chhan chu a tuartu ka ni ve thei tlat a ni. Tunah chuan tu laka fimkhur tur nge tih chiang takin ka hrethiam tawh a. Engtikah mah inhneh tir loh ka tum anga U Famkima hi ka vuan tlat bawk ang. Mahni hmasial intiru tak siin keimah ka inthiam chawp a. Hetianga ka ti lo a nih chuan ka mipa duh em em hi ka chan thei mai dawnin ka inhria a ni. Nia, ka sawi lo ang, ka hai der anga. Ka sawi leh sawi loh chuan kawng ro pawh su vak chuang lo ang te kan ti leh ringawt thin a. A nghawng theih tur lah ka hre chiang nasa mai si a. Ka ngaihtuah fet hnuah haider ka thlang a, thil sual ti ang maia inthiam lohna erawh chuan ka chhungril lamah min fan thung. Inhnuai ka chhuk leh chuan sitting room ah lo thu a, Romawi a awm ve vang chuan ka inthlahrung ru khawp a. A awm ti nuam tur zawnga tawngkam neih tum tak chuan Romawi chu ka va bia a. Ka pa nen khan lo inkawm mai rawh aw, ka lo haw har lo ang ka tih chuan min lo melh tur deuh khai a. Ka tih dan chu a tan pawh lawmawm loh ve tak tur chu a ni. U Famkima chuan lungawi lo hmel a pu lem lo a, ka ngaizawng lo tih a hre chiang ta anih ka ring. Vawiin lam tunge awmpui a? ka tih chuan Mamuana'n a awmpui thu a sawi a, tlaiah Rosie chuan a thlak leh dawn ni awm tak a ni. Damdawiin kan thlen chuan Mamuana leh Lucy-in lo awm a, engtik laiin nge maw lo va thlen phei leh hman ni? I chawl dawn emaw ka tia tiin U Famkima chu a lo bia a. Chawlh theih pawh ni lo vawiin chu presentation ka pe a, U Famkima'n a lo ti a. Court tur chuan i inbuatsaih ve ta em, engtin ei tih dawn ta ka? tia Lucy-in a lo zawh leh chuan ka hawi rang khawp mai. U Famkima chuan a sawi tim deuh a, engmah la chiang lo, kan court lo ang a ti zui nang nang a. An tum em kha, a hma pawn enkawl an tum nasa tawh a, an hun tha ni tih an hre ve reng alawm. A lan dan maiah chuan i chak ka ring lo, in lamah i awm ngai mang bawk si lo a, accident thil a lo ni vei nen i chan a chau dawn riauin ka hria. Lucy chuan a ti leh a, U Famkima'n ka lam a lo hawi lai chuan kei erawh chu ka hrilh hai ang reng viau a. A chan a chauh bikna awm hleinem, nau enkawl turin Rosie pawh eng a ni bik chuang hleinem. Damdawi te tia ṭanchhanah kan hmang ve thei tho lawm, Mamuana'n a lo ti ve leh khauh a. Ringawt a che. Rosie-in ka ti lo a tih tlat chuan awm ziam lo ang. Court ah mi puh dawn chuan thil reng reng finfiahna neih zel a ngai. Tun tum chu U Famkima chan a tha vak lo ang, Lucy chuan a ti leh hmak hmak a. U Famkima thu ngawi reng chuan eng tak ngaihtuah ang maw? Ka tlawm bik lo ang. Ka tih theih ang ang kan ti ang. Rosie enkawl aiin kan enkawl tha thei zawk. Ziak loh dan kan nei ah pawh naupang chu mipa ta zawk alawm an nih. Kan nature law hi a pawimawh ve tho. Nu in a duhthu a chhuh ve ngawt theih pawh a ni lo. Mamuana'n a tih leh laiin tun angah chutiang in awmzia nei tawh lo. Mi in court an ching fel zel tawh, ngaihtuah chiang ta che. U Famkima nitin a kal chhuak a, nu nghak hi a tar tawh a hrisel lo bawk si. Chumi chuan ṭan chhan dawn, enkawltu a neih ṭhat loh vanga accident ah a nih hian ngaih Lucy bawk chuan a ti leh a. Court thlen kher pawh ngai lo, an chapo vang mai mai ni. Palai nena sawi fel theih vek alawm tiraw Mimi tih leh pah chuan Mamuana'n min lo melh a. Ka lo nui tawi tak ringawt thung a, sawi ve tur pawh ka hre lo. A lehlam lehlamah ka thiam tawn ve vein ka hria. Mahse le, keimah lam zawn atanga ngaihtuah chuan U Famkima'n enkawl chhunzawm sela ka ti tak zet a ni. Kima ngaihzawng neih vang hi ni bawk maithei, Lucy'n a tih leh chuan a lam chu kan hawi rual thap a. A lawmawm fahran dawn lo em a, a ti sam leh mai a. A eng vang ngawt chuan maw? A ui re hmasa pawh ni hlei lo, zawng lai nia. Ngaihzawng te chu nei ve bawk ang chu, Mamuana chuan a lo ti zui thuai a. Tunah Rosie-in ngaihzawng a nei tawh pawn ka hre lo, an inṭhen in ka hria. Chu lovah, Bawihpuia nu hrawn hrawn tur an ngai ngam lo te pawh ni ve thei a, a ti leh zat a. Lucy tawngkam chhuak reng reng chu Menah ka thlak zel ang ti tawh mai la, rilru erawh a la ti buai pha kher mai. Ngaihtuah zui pawh awl tak a ni. Sawi tawh lo teh, ngai thei vak lo a U Famkima'n a tih takah chuan ka lam a rawn hawi a. An nui deuh sak a, min en dan thin hi chu aw. Mi hi tham lo ngawih ngawih ni ber hian ka hria. Lucy kal hnuah chuan Mamuana nen kan titi dun a. U Famkima chu kan piah chiah a, damlo awmpui ve tho pakhat nen an lo titi mek bawk a. Chris erawh la mutui khawp mai, Lucy tawng thei lutuk hi chu kham awm thin a ni. Engah mah ngai duh suh, Bawihpuia chuan enkawl chuang lo ang, Mamuana chuan a ti zui hlak hlak a. Rosie chuan a lo thlak dawn che mi ka lo ti ve vat a. Tlaiah ka lo kal ang chu tia lo thleng ve tep ang a tih hnu rei vak lo ah Rosie pawh chu lo thleng a. Ka rei em ka inbual leh phawt a, ka scooty chahbi dahna ka theihnghilh zui leh nghal a. Ka zawng rei lutuk alawm a rawn ti lut hlut a, min rawn en pah hian i va fel ve tih pahin ka bulah a lo thu a. Mamuana nen Chris-a chungchang an sawi a, kei chu ka tawng tui tam lo khawp mai. U Rosie, Chris hi kan ngaihtuah lo bik a ni lo a nia. Hetiang hi chu accident a nia lak nat viau chi pawh a ni lo. Vui hmui pu lek lekin Mamuana chuan a ti a. Rosie chuan a chhang tha duh vak lo thung. U Famkima kan bula lo kal rualin haw ka duh tawh thu ka lo hrilh a. Mamuana'n kan haw rual dawn nia a lo ti ve bawk a. Rei awm tawh loin kan pathum chuan kan inzui haw a. Mamuana awm ve avangin a lo peng kawi tawh lo a, inchhung ka lut chu a lo reh deuh thap a. Ka nu eirawng bawl chuan khawngaih kal chhuah daih a, i thianpa kha i ti hawi hai leh lutuk alawm tiin min lo hau nghal a. Romawia chu ka cousin te ho nen an lo leng chhuak a ni awm e. Ka inbual san a, ka zawh hnu pawh chuan an lo la thleng chuang lo a. Zan rei dawn tep a an lo haw chuan rawn hlim dar dar viau a. Kei min hmu erawh a hmui a pet sawi duh chauh thung a, a lawm hmel vak lo a ni. Mi lah chuan be tha duh hauh lo a, ka unaute ho bulah lem a nui hawk hawk thung a. Ka va biak chuan a kiai suk ringawt a, a ti tau ve deuh khang lang emaw ni. Saw ka nei lai pawh chuan ka bulah thu duh loin U Thana bulah thu deuh tlat a, a ho ka ti tak tak. A bialnu pawh ka ni lo a, a lo kal hma daih tawhin U Famkima nen chhuah kan tum thu ka sawi a. A ni lo kal avanga thul leh thuam hek lo. A tih dan chu ka hriatthiam zawng a ni ve hauh lo. Chutia min be tha duh mang lo e ti lo chuan a leng rei phian lawi a, sitting room ah ka pa hoin card an deng a, an ri ham ham reng a. A haw tak chu dar sawm vel a nih ka ring, pawn thleng chuan ka va zui chhuak a, Mutui aw i lo leng leh dawn nia kal pah deuh taka ka tih lai chuan min lo melh rang kher mai. Kal ta che ka lo tih leh chuan a check deuh hlak a, a bike lam panin a kal zui nal nal a, a hnung lam atang chuan ka lo nuih var var thung. Hepa hi engtia han kawp mai nge maw ka nih le? Shillong a ka awm tirh khan an thian ho kha kan dawm ah lo len an ching a, ka roommate thian tha tak niin ani khan min hmelhriat tir kha a ni a. Ke lungleng kawm tur duh em em khan mipa thenkhat aiin ka be tha deuh tih chu ka pha thei lo ang. Kan inngaihzawn tan ringawt dan erawh nawi ang reng khawp a. Rei tak phei chu kan inkawp lem lo a, ka duh tak tak lo nia ka inhriat laiin ani pui hian ka ngaihdan kha min tawmpui lo hle thung a nih kha. Pakhat zawkin inthen duh lo mah se, a hel zawk awm tlat si chu kan inthen ta tho a. Mahse hei tunah thian angin kan inkawm leh ta der chu nia, thian tak tak kan ni em tih pawh ka chiang ngam chuang lo. Ka bialpa bula ka kalsan vanga ti tau bur bur ngam a la ni tlat mai bawk si a, a tih ngaihna tak pawh ka hre tawh bik lo. A tuk zing atangin kei pawn dawr ka hawng zui ve leh ta a. Kan hnathawk nula pahnih an khaw lama an lo haw hman avangin kan indaih lo viau a. Parela leh hnathawk thar tleirawl te nen chauh kan ni a. A ni lah a la zei lutuk lo bik bawk nen keimah ber chu ka buai a, counter ah pawh ka thu hman meuh lo a, order laiin ka vir buai ve ni leng thak a ni ber e. Tlai lamah ka cousin te ho an lo bazar a, an rawn kal kawi a, min lo pui ro, kan indaih lo nasa lutuk ka lo ti chul a. Min puih tak sap sap ah chuan ka thu hman ve ta chauh a, mahse an puihna dawn erawh chu a hlawk thlak lem loh. A thlawhna thil ei an beisei leh pek a, kei la in ui ngam hek lo. Ka u ka hre chhuak rauh rauh a. Ani chu awmsela chhungte nih vang ngawt pawhin tanpui ngai zawk a nih thu sawiin a indawr tir leh ngei ngeiin ka ring a ni. Kar tawp lamah chuan kan mikhualte pawn an haw hlawm tawh a, keini tin dawrah ka kal a. Buaina thin khawp mai, a hma khan ka lo awm awl thin zia te pawh ka hre thar a. Ka sawi tawh ang tak takin mahni kut zala thil a han tlak chuan thahnem ngaihna duh viau a, inhawn tlai emaw haw hma tiang reng chu thlakhlelh ngaihna pawh ka hre tawh lo hial a ni. Dawr luah man leh bawlhlo eng i lo a to si a, buai mang lo a ni len ka hlau riau tawh zawk a ni ber ang chu. Chris-a pawh ka tlawh leh ta hauh lo a, Amuana'n kalpuiah min lo sawm ve leh zawk thin tak nain Ka va lan ve fo pawh chu rem teuhin ka hre lo a, Rosie lakah tak pawh chuan ka inthlahrung ru deuh riau a, damdawiin an awm laia va kal tawh rih loh mai chu ka tan pawh a mawi zawkin ka ring a. An chhuah hunah chuan duh leh an in lamah te pawh ka va kan ve leh zawk ang ka ti rilru deuh a, ngaihtuahna erawh a luah ve reng thung. U Famkima'n tlaiah min lo tlawh leh zauh thin a, counter-ah thuin kan titi dun a, Krista chungchang leh ka dawr chungchang bak hi chu kan titi a peng thui lo thin khawp mai. Inkar chu a cool deuh ruih reng mai a, amah ang chi a ni. Hmangaihna thawnthu ka lo hmuh thin anga han vul chuk thil a awm lem lo ti mai teh ang. Mahse kan lungawi dun tho a, ani lah in han sawisel a nei lo a, rei tak inngaihzawn hnua phurna tur thil awm tawh lo ang mai hi kan ni. Ka u chuan nangmah chiah in i ngaizawng min ti. Mahse ka bialpa chu ni mek sia ka tih chuan a hnar lo ringawt che nih zawk kha mi mite. A rilruah pawimawh dang an tam lutuk a, ngaihzawn nan che hun thawl a mamawh zel a nih kha. Khatiang kha buaithlak, ram ropui inthleng dun dawnin ka hre lo, a ti deuh duah a. Ka nui liam mai tak nain mut hmun erawh chuan ka ngaihtuah let rauh rauh a, engtin nge kan inkar hi a kal zel dawn tih chu ngaihtuah thiam a har tak zet a ni. Kar hnih hnuah Chris-a chu in lama in enkawl turin an chhuahpui ta a. U Famkima'n hawpui a tum laiin Chris-a'n a nu zawk a ngen tlat a ni awm a, U Rosie-in a hawpui rih a, nakinah kan la phei leh mai ang tiin Mamuana min rawn hrilh a. U Famkima nen kan inbiak chuan han dam tha deuh phawt sela, a dam kawr deuh chhung chu awmpui rih mai rawh se ka ti nih kha a lo ti ve mai a. An kawt dawn ta em tih ka zawi rawh chuan engmah chuti lam thu chiang an la neih loh thu a rawn sawi leh a. Kawt thlenpui ngai lo a an inrem theih a beisei a ni awm e. Thawṭani tlaiah a hna bang a lo peng kawi a, tunlai rim tawng ve bawk a, a cher ve dak mai a. A lang upa sawt riauin ka hria. Counter ah chuan lo thuin eng thil emaw hi min lo pe a, ka lo en chuan teddy bear lem duhawm zet mai hi a ni a. Beisei lo deuh hian a che ve leh khut thin. Ka pian cham pawh ni si lo a nge awmzia ka tih laiin ka kut a lo hum rauh rauh a, ka dawr kalna ah an lo zuar a ti mai te hian min chhang a. Krista chu i ngai em ka tih chuan a kiai deuh suk a, min ngai ve vak lo a ti leh mai a. A ngai hle ang tih erawh ka hria a, coffee a in hnuah rei awm loin a haw a. A thlen ve leh min lo be leh a, message in kan inkawm zui a, a tih tur hre lo lungleng nge pawh ka hre bik chiah lo. Ho te te sawiin min be reng a, ka haw hnu thlengin zan mut hmunah pawh kan inbia a, kan meng rei dun khawp mai. Kan tha chho viau dawn emaw ka tih laiin boruak dang kan tawng leh ta tlat mai a. Rosie chhungte chuan court ah Chris-a enkawl chuan lo dil ta ngei a, an court dawn ni chuan U Famkima leh a nu dawr an lo peng kawi a, U Famkima hmel ngui zet mai chu ka khawngaih tak zet a ni. Mipa fa a nia, an nei lo ang. Kan lo hawn tir chu pawi khawp mai, nu Nghaki chuan a ti a. U Famkim erawh a ngawi reng thung, han hnem vak ngaihna pawh ka hre bik lo. Mizo dan angah chuan U Famkima enkawl tur zawk a ni a, mahse, Christian-a nu bula awm a duh tlat si chuan thil a buaithlak ve ta ber a ni. An ka liam tak hnu thleng pawh chuan ka la ngaihtuah zui ve zel a, eng thu tak rawn hawn ang maw? Rosie te lam ṭan chhan tur tinga Chris-a'n accident a lo tawk leh kher si chu a pawi thui em lo turah ngai ila. Ka chungchang Lucy-in a sawi zawk kha a pawi viau ang em tih te chen chuan ka ngaihtuah a. Ka rilru lo buai ru ve viau a. Ka u bazar a lo peng kawi a, a bulah chuan ka lo sawi mawlh mawlh a. A nuin awmpui se tha zawk ang chu, chuti nih loh te chuan an rawn inham buai ve reng ang tih te pawh hlauhawm alawm. Famkiman a enkawl loh na nana chuan hmeichhe lam kha chuan reh zui ve mai dawn a. Famkima rilru pawh a lang chiang deuh turah ngai la, i hun a lo thleng dawn ta a ngai hmak rawh a ti teh daih a. Ka lo ngaihtuah loh lam tak a ni. Keimah lam vanga rilru hah ka ni lo ania, U Famkima zawk hi ka khawngaih lawm. Krista tel lo hian a lung a leng bawk sia, a awm hlei thei pawhin ka ring lo. Ka lo tih chuan chu reng chu lawm kei pawn ka sawi a lo ti ve leh zat a. Famkima hian a duh tak tak che em tih pawh hriat mai ang a tih leh pawh chuan a sawi tum tak chu ka man hlei thei lo a ni ber. Ia emai ka sawi fiah peih tawh lo. A sawi a sawi harh ngai chi nih hi warning chi pawh ni lo. Han tawng baw phawt mai teh i chiang kuar mai ang a ti zui hlak hlak a. Enge maw keimah lam zawnga thil i lo ngaih tlat chu le? U Famkima leh fapa then than an ni mai tur chungchang ka rilru hahna ka hrilh che nih zawk chu. Kan thil sawi in man lo dun lutuk avang chuan kan inmelh no lo viau a. A thin chhe bawk si a. Kei lah ka dawh thei bik bawk si lo a. Thil pangai lo deuh sawiin kan inhnial hi ni thaw thang zel. I khawngaihthlak dim dem reuh mang e a. Ka ngawih tawh hnuah pawh chuan a la rawn ti hram a. Engmah i hrethiam lo nih kha fa nei la hrethiam ve mai ang ka lo tih san thung. Ka hrethiam lutuk zawk alawm mawle. I bialpa hi kei chuan ngaihngam taka ka ngaihzawn theih loh tur chi a nia. Chuvang chuan pathlawi ni lovin tlangval zawng rawh ka ti che a. Famkima te chu a fel lutuk tih ka hre tho alawm. Mahse maw ka nau, i hahchawlhna tur darah midang phur rit hlir a awm chhung chuan i hlim thei lo ang. Famkima ka thiam lo tihna lam a ni lo. I tan hahchawlhna pe thei chein ka ring lo. Tunah pawh han in en la. A buaina lo thlen belh sak hlau reng reng in i awm a nih hi a ti deuh duh a. Min ti dang lel ringawt tawh. I rilru tina kher lo la, nem deuh zawk a tih leh chuan ka nui ta ringawt a. Chutah min rawn nek salh pah hian min nuih tlawn deuh a, Mimite, ka sawi ang pawh kha ni lo mai thei tho a. Pasal neih te chu risk thil vek a nia, zu in mi fel zui ta hlauh te pawh an awm a. In ngai lo in leh an awm bawk a, chutiang chu ni mai. I risk ngam chuan risk a ni mai a ti leh a. Engmah ka hrethiam tawh lo. A hlimna ka duhsak em em a, Chris avanga lungai hmel hmui hreawm ka ti bawk a ka tih leh chuan ka darah min rawn kuah a, fa neihsak ve la fel mai ang. Nui hak hak chung hian a ti a, teh daih thin a. Dar thum velah ka u chuan min haw san a, a haw hnuah chuan customer kan nei mang lo bawk nen ka phone ka bih deuh sek tawh a. U Famkima chuan chanchin min lo hrilh har ka ti khawp mai. Lo peng kawi rawh tih message ka hnut chhiah zui a. Ka inkhar dawn thleng chuan min lo la chhang lo a, ka nghak rilru deuh nen ni danga ka inkhar hunah pawh chuan ka la inkhar lo a. Midang erawh ka haw tir vek tawh thung. Ka phone ngai chang chungin ka thu reng a, Romawia message ho deuh deuh chu ka chhang pah bawk a. Chutih lai meka U Famkima lo pen lut chu a hmel atangin thil thleng tur awm ang a lang deuh ruakin ka hria. I va inhawng rei ve, zanah ka lo leng ang ka tia. I message ka hmu a, ka lo tlang leh a tih pahin ka bulah chuan a rawn thu a. Zurima namin ka hria. A inngai pawhin ka hre si lo a. Zui in ka lo ti ringawt a, no khat chauh ka in a ti zui zat a. Engati nge i inkher? Zuiin chin hi tha lo sin. I buaina engmah fel phah dawn chuang si lo a, ka tih laiin ka dar ah rawn kuah a. Hei bak hi chu ka in lo ang, min hrethiam rawh. Enge in thutlukna ni ta tiin ka lawm lohna thupin pangai thiang ber chuan ka ti a. A zuiin chu khel bera lo neih rih chu ka duh chiah lo a ni. A sawi angin ni dangah chuan a intawh loh ka beisei bawk a. Kum sawm a nih hnuah ka hnenah awm thei chauh ang, a nuin a enkawl rih dawn. A aw chu a zawiin a beidawn hmel ngawih ngawih a. Kan thutna hma lama dawhkan ruak lam chu melh vang vang a. A van pui ve aw, kum sawm ai rei lo tal ni se tha tur ka lo ti ve bawk a. A rei khawp mai. Kum sawm hnuah chuan ka hnena awm pawh duh tawh lo zawk mai thei. Hnemngaihna hre lo chuan a tukhum sam kan va chul sak ringawt a. U Famkim lungngai lutuk lo la, a hringtunu chuan tha takin a enkawl ka ring. I fa nihna bo dawn chuang lo a, ral atang pawn i enkawl thei tho lawm. I chan ta ah ngai lo la ka tih chuan a bu ve nghat nghat a. Nia, a tha zawk tur a ngai ang. Ka hna vangin hun ka nei mang si lo a. Nakin lawkah school te lut venga a nu te lam hmeichhian rual a. An duat bawk a kan hnenah ai chuan nuam pawh ti zawk reng reng a. Ka nu ber hi nia a lung a leng dawn khawpin ka hria. Zangkhai deuh zawk a tih chuan Pathian remruatah ngai tawp mai ang. A nu pawn pasal te pawh a nei leng a, i hnena rawn tluk luh leh hun te chu awm em em ang. Tuna rih chuan a la naupang a, nu enkawlna dawn chu tha zawk maithei ka lo ti ve leh a. A pawm ve viau chuan ka hria. Dawr ka khar zui a, kan inthleng min thlain a inkhalh haw leh nghal a. Chumi zan chuan kan inbe zui lo a, a rilru a hah ve deuh niang. A reh zui vang vang a, va biak chu duh viau mai la, hun thawl pek rih thain ka hre ve bawk si a, ka be zui ta rih bik lo a ni. A hlimchhawn a nih avangin hriatthiamna sang tak ka nei vein ka hria. Mahse, tih a awm leh ta. U Famkima chu a reh rei khawp mai. Kar khat zet inbe mumal loin kan awm a, Mamuana an khua awm daih bawk si a, a chanchin lah hriat tur awm mang si lo. Min biak tul ti lo nafam chu ka va be hreh ve tum hrang tawh a. A duh hunah min be mai rawh se tiin ka insawh tau leh ringawt thin. Kar khat hnuah ka be leh ta hram a, mahse aman lo chhang loin a nu zawkin a lo chhang a. Tunlai chu zan a mu mang lo a, a thesis buaipui hi pindanah a tawm reng a. Nizan khan a zo chiah hei, vawiin chu a mu tluk tluk mai. A lo tho hunah ka lo hrilh dawn nia, lo mang ang lo la aw a rawn ti a. Eng eng emaw sawiin kan inbe zui luam a, a sawi danah Chris-a pawh dam tha ve zel ni awm tak a ni. An chanchin hriat loh tawp ai chuan thawk khat chu a veng ta deuh a, mahse lung erawh a awi zan lo deuh chu a ni. Zanah chuan min lo call a, a phone call ka chhan rualin ka inthlahrung hle mai a, a rawn ti a. Sawi tur pawh ka hre lo ka ngawi rauh rauh a, chutih laiin naktuk chu kan leng chhuak dawn em niang a rawn ti a. Ka rilru a hel nge pawh ka inhre bik lo, ka laka inthlahrun vang ngawt a min lenpui tum a nih kan ring nghal ngawt a. Min thlahlel hran vak pawhin ka hre lo, chutiang kara lo va mawm deuh sek chu tlawmah ka la ve deuh a, naktuk chu chhungkaw chawikhawm an tia ka hman ka ring lo deuh. Remchangah kan tum dawn nia tiin ka lo chhang a. Ka awki ah danglam a awm hran lo bawk a, pangai tak chuan kan inbe ve bawkin ka hria. Mahse kan inbe tam zawm lo khawp mai a, a kha tawkin chanchin kan inhrilh a ni mai a. Kan awm dan chu inngaizawng kan ang lo tak zet a ni. Inrinni tlai khat chu U Mawipui te nupa an lo peng kawi a, an awm lai chuin bazar turin ka kal chhuak a. Eitur zawhna dawr lian ang reng taka ka lut kawi chu tum loh deuhin Rosie ka va hmu a, ka va hmu ti ila aman min lo hmu hmasa ni zawk mah. Inhmuh va khat ve nui sang hian a lo ti a. Nia tawh enge Chris-a a an a tha zel em? Ka ti luam a, kan zia zel e. A ke pawh kan phelh ve thei tep tawh. Naupang dang nen a inkawm thin a, awm mai mai harsa ti lutuk hi. Pakhatin ven deuh chawt a ngai a, a pu nen a inpawkual deuh reng mai a ti siam siam a. Ka thil lei man pe tura kan kal dun lai chuan i hmanhmawh em a rawn ti a. Mak ti taka ka en lai chuan thil ei la ka treat dawn che nia tih leh chu hnial ka tum zet a. Engmah ka sawi hmain amah zawk chuan thil sawipui che ka duh a. A tih leh avang chuan ka hnial ta em bik lo a. Thingpui dawr lam panin kan inzui a, kan thu fel chauh tihah chuan min dem viau lo maw a rawn ti hmasa ber a. Dem lo e, hamhaih ang reng taka ka tih chuan a nui tawi khawp. Ka enkawl theih dan kawng awm chhun a ni tlat sia. A nawm chu nuam duh lo khawp mai. Krista pi lah chuan min huat zual phah nasa mai a, U Famkima lakah pawh ka inthiam bik chuang lo a ni, a ti zui a. I bula awm a duh zawk bawk sia, amah Krista hlimna kha pawimawh ber alawm tih zawngin ka chhang thung. Nia, a pa hian ka enkawl tha lo turah mi hi ngai ngawt zel a, zep loah chuan ka inthiam ve tho. Lo ngai haw lo la, Bawihpuia vang hian U Kima'n ngaihzawng min neihsan lai pawh khan inthen ka duh ngai lo a. Fate tih fahra ai chuan tiin tawrh hram hram pawh ka tum ve a. Mahse ka duh dan ni miah loin thil a kal a nih hi a tih lai chuan ka tuin chu ka lem sual a, ka khuh zui bawrh bawrh a, ka tawng chhuak mai thei lo. Enge i sawi awmzia U Famkima'n ngaihzawng a neihsan che maw? ka lo ti a. A thawng deuh che mi, i rilru tihbuai tum a sawi ka ni lo a nia. Engah mah ngai suh, a rei tawh emai tiin a riat nawi zui a. Mahse ka hre thawi ting tang tawh a, ka thil hriat tawh sa nen a inkal a nih vangin hriat chian ka duh tlat thung. Nangmah zawkin ngaihzawng i neih san an ti emaw ka ti a, ka lo ti a. Insum kana nei lo zetin ka ti ve deuh khawl a ni. A sawifiahna ka ngai chang nghal hmak mai bawk. Chutiang chuan an hrilh che ka ring a, ngaihzawng nei chu amah zawk alawm. A student a nia, Regina-i nula hmeltha deuh mai nia, ner deuh sak chung hian a ti a. Englo, U Rosie, bialpa chu i nei lo tak tak ami? ka ti nawn leh ngat a. Nei lo ti ila, U Kiman ngaihzawng a neih vang khan ka thian hlui pakhat chu ka be ve hman a. Ka tar a awm daih ania, rei tak chu kan inbe hman lo. Midang inhnem nana hman ai chuan damdawi tih ka thlang leh ta zawk a. Min chhawk zawk pawhin ka hria. Nui deuh hak hian min en a, ho lam ang taka thil a sawi mai laiin kei erawh ka pik ngawih ngawih a ni. Ka ngaihtuahna te chuan vir kual muai muai mai hian ka hre bawk. Krista birthday a i lo kalpui kha i bialpai maw ka ti a. Ka tih chuan a nui hak a, kha chu BD a nih kha. Ka thian tha ve ber alawm, mahni khan nupui a nei chiah. A nui hmel chu ka en a chil ka lem khawlh ringawt a. Ka vai zo ta vek mai hian ka hria. Rosie hi a lo ui re tak tak lo tihna a ni maw? U Famkima thil sawi kha hriat sual palh vek tihna a nih chuan khai leh ka duh ai tam ka hre tawhin ka hria. Nia, ka duh aiin ka hre tam mah mah a ni. Khami chinah khan kan duh tawk leh phawt anga zanin atan chuan. Tichuan next chapter hi Tuna kan story ngaihthlak pawh hi last chapter a ni tawh dawn. Kan tawp rual teuh hle mai. Second last a nih chu zanin hi. Tichuan like, comment leh share kha a remchang chuan min lo tihsak ve ula lawmawm ngawt ang.